Pathian Thuthianghlim i lo ngaithla ang u, Chronicles pakhatna bung 13. Kiriath Jearim khua atangin thuthlung bawm an sawn. Tin, Davida chuan hotu zawng zawng sang hotute chu sang hotute leh za hotute chu a rawn hlawm a. Tin, Davida'n Israel pungkhawm ho zawng zawng hnenah chuan, Tha in tih zawng a ni a, Lalpa kan Pathian rim tih zawng a nih bawk chuan Israel ram zawng zawnga kan unau la awm te chu dai vel nen khua awm puithiam te leh Levi ho te nen kan hnena rawn inkhawm ve tur hian i sawm vel ang u hmiang. Tin, kan Pathian bawm hi I la teh ang u, Saul a lal lai chuan kan ngaihven hauh lo mai a, a ti a. Tichuan, pungkhawm ho zawng zawng chuan chutiang a tih chu an duh a, mi zawng zawng ngaih a, thil dik a ni reng a. Chu chutichuan Davidan Aigupta lui Sihor atanga Hamath khua Hamath khaw luhna thlenga Israel mi zawng zawng te chu Kiriath Jearim khuaa Pathian bawm chu la turin a khawm vek a. Chutichuan Davida leh mi zawng zawng te chu Judai rama Baala Kiriath Jearim an tihah chuan Cherub ho chunga thu Lalpa hming chuanna thuthlung bawm chu la turin an han chho va. Tin, Pathian bawm chu Abinadaba In ata tawlai lir tharin an kalpui a, Uza leh Ahiovan tawlai lir chu an khalh a. Tin, Davida leh Israel mi zawng zawng te chuan hla sain chingchang te, perhkhuang te, khuangte te, darbenthek te, tawtawraw te nen Pathian hmaah an lam bung bung a. Tin, Kidona hruih an han thlen chuan Uzan bawm chu chelh tumin a han ban a, bawngte chu an paih an paih avangin tin Lalpa thin chu Uza chungah a thawk ta thut mai a, bawm a chelh avang chuan a tihlum ta a, chutah chuan Pathian hmaah a thi ta a, tin Lalpa chuan Uza chunga a kut thlak avangin Davida chu a thin ur a, chu mi hmun chu Perez Uza a vuah a, tun thleng hian a la ni ta reng a. Tin, Davida chuan chu mi ni chu chu mi ni chuan Pathian chu a hlau a, Engtin nge Pathian bawm chu ka hawn theih tak ang? a ti a. Chutichuan Davida chuan bawm chu Davida khuaah ama hnenah chuan suan ta lo va, Git mi Obed-Edoma inah a dah ta zawk a. Tin, Pathian bawm chu Git mi Obed-Edoma inah a chhungte hnenah chuan Thla thum a awm a, tichuan Obed-Edoma chhungte leh a neih zawng zawngte chu Lalpan hmal a sawm a. Chronicles pakhatna bung sawm palina Jerusalem lamah Davida a che. Tin, Tura lal Hiraman Davida hnenah mi a tir a, Sidar thingte a thawn a, lungchhertute, Themthiamte a in sa turin a tir bawk a, tin Davida chuan Lalpan Israel mite chunga lalah amah chu a ti nghet tin a mi Israel-te avangin a ram chu a chawi mawi a ni tih a hre ta a. Tin Davida chuan Jerusalem-ah nupuite a neih belh chhah leh a, tin Davida chuan fanu leh fapate a nei a, Jerusalem-a a fate Te a fa neih te chu heng te hi an ni, Samua te, Soboba te, Nathana te, Solomona te, Iphara te, Elisua te, Elpele Elpeleta te, Noga te, Nefega te, Jafia te, Elisama te, Beliada te, Elifeleta te. Filistia mi an hneh. Tin, Filistia miten Davida chu Israel mi zawng zawng te lal atan hriak an thih tih an hriatin Filistia mi zawng zawng chu Davida zawng turin an chho ta a. Tin, Davida chuan a lo hria a, anmahni bei turin a kal ta a. Tin, Filistia mite chu Rephaim khuaah ruamah an inzar a. Tin, Davida chuan Filistia mite bei turin Ka han chho dawn em? Ka kutah hian anni ho chu i pe dawn em? tiin Lalpa a rawn a. Tin, Lalpa chuan Davida hnenah, Han chho rawh, anni ho chu i kutah ka pe dawn a ni, a ti a. Tichuan, Baal Perazimah an han chho a, chutah chuan Davida'n anni ho chu a hneh a, Lalpa'n ka hmelma te chu ka kut hmangin tui khuah sah ang mai ang maiin min tihdarh sak ta, a ti a. Chutichuan, chu mi hmunah chu mi hmun hmingah chuan Baal Perazim an vuah a. Tin, chutah chuan an milemte an kalsan a, tin, Davidan thu a pe a, an hal ta a. Tin, Filistia hote chu ruamah an inzar leh a, tin, Davidan Pathian a rawn leh a, tin, Pathianin a hnenah um lovin kiansan la, thei thing thing thei hmu kung zawn lamah han bei zawk rawh. Tin, hei hi heti hi a ni ang a, thing thei hmu ler a, kal thawm ang ri thuah ri thup thup i hriat chuan che rawh, Filistia sipaite bei turin i hmaah Pathian a chhuak ta tihna a ni ang a ti a. Tin, Pathianin thu a pek angin Davida chuan a ti a. Filistia sipaite chu Gibeon atanga Gezer thlengin an bei a, tichuan ram tinah Davida hming chu a lo thang ta a, Lalpan hnam tin amah a ṭih tir ta a. Chronicles pakhatna bung sawm pangana thuthlung bawm sawn an inpuahchah. Tin, Davida chuan Davida khawpuiah chuan in te a sa a, tin, Pathian bawm awmna hmun a buatsaih a, puan in a zar a puan in a zar sak a. Tichuan, Davida'n Pathian bawm hi Levi hote chauh lo chuan tuman an zawn tur a ni lo ve. Pathian bawm hi kumkhua a zawntu leh a a rawngbawltu atana Lalpa thlan an ni e, a ti a. Tin, Davida'n Lalpa bawm a dahna tur hmun a buatsaihna a Zawn zawn chho turin Jerusalem-ah Israel ho zawng zawng chu a khawm a, tin Davida'n Amona Arona fate leh Levi ho a khawm a, Kohatha Kohatha thlahte zinga mi puipa ber Uriela a unaute nen 120, Meraria thlahte zinga mi puipa ber Asaia a unaute nen 220, Gersoma thlahte zinga mi puipa ber Joela A unaute nen 130, Eli Zafana thlahte zinga mi puipa ber Semaia, a unaute nen 200, Hebrona thlahte zinga mi puipa ber Eliela, a unaute nen 80, Uziela thlahte zinga mi puipa ber Aminadaba, a unaute nen 132, 112. Tin, Davida'n puithiam Zadoka leh Abiathara leh Levi ho Uriela te, Asaia te, Joela te, Semaia te, Eliela te, Aminadaba te a ko va, an hnenah, Nangni hi Levi ho puipa ber te in ni a, Israel te Pathian Lalpa bawm chu A hmun ka buatsaih a, in zawn chhoh theih nan nangni hi in unaute nen inti thianghlim rawh u. A tirah pawh khan nangnin in zawn loh avangin Lalpa kan Pathian chu kan chungah a tuah chu kan chungah a tuan a nih kha thupek angin kan lo ti ta lova ni, a ti a. Chutichuan Israel-te Pathian Lalpa Lalpa bawm chu zawn chho tur chuan puithiamte leh Levi hote chu an inti thianghlim a. Tin, Lalpa thupek Mosian a sawi ang khan Levia thlahte chuan bawm chu a zawn fung a zawn fung chuan an zawn ta a. Tin, Davidan Levi ho pui puipate chu an unaute zinga mi hla zinga mi hlasa mite Thil tum rik mi perh khuang te, tingtang te, dar ben thek te nena ring tak leh hlim taka hla sa turin a ruat tir a. Chutichuan Levi ho chuan Joela fapa Hemana te, a unaute zinga mi Berekia fapa Asafa te, an unau Meraria fapa te zinga mi Kusaia fapa Ethana te an ruat a. Tin, An unaute zinga mi Zekaria te, Bena te, Jaziela te, Semiramotha te, Jahiela te, Unia te, Eliaba te, Benaia te, Maseia te, Matithia te, Elifelehua te, Mikneia te. Kawngkhar vengtu Obed-Edoma leh Jeiela te nen an ruat bawk a, chutichuan hlasatu ho Hemana te, Asafa te, Ethana te chu darben thek ring taka beng tura ruat an ni a. Tin, Zekaria te, Eziela te, Semi Ramotha te, Jehiela te, Unia te, Eliaba te, Maseia te, Benaia te chu perhkhuang te nen Alamot sa tura ruat an ni a. Tin, Matithia te, Elifelehua te, Migneia te, Obed-Edoma. Edoma te, Jeiela te, Azazia te chu ṭingṭang te nena Seminit sa a hma hruai tura ruat an ni. Tin, Levi ho puipa Kenania chu hla sa hotu a ni a, a thiam avangin hla hruaitu ber a ni. Tin, Berekia leh Elkana chu bawng veng bawm veng Bawm veng veltu an ni. Tin, puithiam ho Sebania Sebania te, Josafa te, Josafata te, Nethanela te, Amasaia te, Zekaria te, Benaia te, Eleazara te, Eleazara ten Pathian bawm hmaah chuan tawtawrawt an tum a, tin, Obed-Edoma leh Jehia chu bawm veng veltu an ni bawk a, thuthlung bawm Jerusalem-ah an la. Chutichuan Davida leh Israel upa ho leh sipai sang hotute chu Ebed-Edoma ina Mi Lalpa i thuthlunna bawm chu zuk la chho turin hlim takin an kal ta a. Tin, heti hi a ni a, Lalpa thuthlunna bawm zawntu Levi hote chu Pathianin a chanpui a, Sebawng pa pasarih leh Beram pa pasarihin an inthawi a. Tin, Davida leh bawm zawntu Levi ho zawng zawngte leh. Hlasatute leh hlasahotu Kenania te chu puanzai sinin an inthuam a, Davida chuan puanzai sin puithiam kawr a ha bawk a. Chutichuan Israel mi zawng zawng te chuan au dur dur chung leh tawtawrawt bi nei leh tawtawrawt ham ruai ruai leh darben thek te, perhkhuang te, chingchang te nena ri bung bungin Lalpa thuthlunna bawm chu an la chho ta a. Tin, heti hi a ni a, Lalpa thuthlunna bawm Davida khuaa a luh lai chuan Saula fanu Mikali chuan tukverh tukverh atangin a lo thlir a, Lal Davida lama zuang chu a han Lal Davida lama zuang chu a han hmu a, a hmusit rilru ta a. Chronicles pakhatna bung sawm parukna, Tin, Pathian bawm chu an la lut a. A dahna tura Davida'n a zar puan inchhungah chuan an dah ta a, tin halral thil hlan te leh remna thil hlan te Pathian hmaah chuan an hlan a. Tin, Davida'n halral thil hlan leh remna thil hlan te a hlan zawh chuan Lalpa hmingin mipuite chu mal a sawm a, tin Israel mi zawng zawng te chu a hmei a pahin chhang hlawm khat leh sa hrang khat leh grep rah phoro bawr khat a pe theuh a. Tin, Lalpa bawm hmaa rawngbâwl rawngbâwl tûr leh Lalpa, Israel-te Pathianin Pathian chu hre renga amah fak tûr leh a hnêna lâwm thu sawi tûr Levi ho ṭhenkhatte a ruat a. A hotu ber chu Asafa, tin, a dawtah perhkhuang leh ṭingṭang tum mi Zekaria te, Jeiela te, Semira Motha te, Jehiela te, Matithia te, Matithia te, Eliaba te, Benaia te, Obed-Edoma Edoma te, Jeiela te nen Asafa chuan darben tek ring takin a beng a, tin puithiam Benaia leh Jahaziela chuan Pathian thuthlunna bawm hmaah tawtawrawt te an ham reng a, tichuan chu mini chuan Davidan Lalpa hnena lawm Thu hril turin Asafa leh a unaute chu a hmang tan ta a. Fakna hla, Aw Lalpa hnenah lawmthu hril ula, a hming lam rawh u. Hnamte zingah chuan a thil tihte chu hriat tir rawh u. Amah chawimawiin hla sa ula, amah fakin zai rawh u. A thil mak tih zawng zawng thu chu chhui rawh u. A hming thianghlim chu chhuang rawh u. Lalpa zawngtute thinlung chu hlim rawh se. Lalpa leh a chakna chu Zawng ula, a hmel chu zawng fo rawh u, a thil ropui tak tih te hre reng ula, a thil tih te leh a ka ah rorel te chu, Aw, a chhiahhlawh Israel a thlah ho, Jakob-a thlah a thlan a thlan a teh u. Ani chu, ani chu Lalpa kan Pathian chu a ni a, a thupek te chu khawvel pum huap a ni. A thuthlun chu kumkhuain hre reng ula, chhuan sang thlenga A thu lo a thu lo pek Abrahama hnena a thuthlun leh Isaka hnena a che cham chu chu vek chu Jakoba hnenah thuruatah Israela hnena kumkhaw thuthlung atan a ti nghet a, Kanaan ram hi ka pe ang che, i rochan pual tur ram chu tiin mi tlemte chauh in ni a, a ni tlemte khualzin ang mai in nih lai khan. Hnam hrang hrang hnenah an kal lawr a, an kal lawr a, ram hrang hrang atangin mi hrang hrang te hnenah tuma hnehchhiah a phal lo va, a ni, anmahni avangin Lalte pawh a zilh hau va, Ka hriak thiah te chu tawk suh ula, ka zawlnei te Pawi reng reng khawih suh u, tiin leilung luah zawng zawng teh u, Lalpa chawimawiin hla sa ula, nitin a chhandamna thu chu hriat tir rawh u. Hnam tin zingah a ropui zia hril ula, mi tinrengte zingah a thil mak tih te chu hril rawh u. Lalpa chu a ropuia nasa taka fak tur a ni si a, Pathian zawng zawng aia tha, aia ṭih tur a ni. Hnamte Pathian chu milem an ni si a. Lalpa erawh chuan vante khi a siam a ni. Chawimawina leh ropuina a hmaah a awm a, chakna leh mawina a hmun thianghlimah a awm. Mitin, mitina chi tinreng teh u, Lalpa chu bel ula, Lalpa chu ropuina leh chakna bel rawh u. Lalpa chu a hming ropuina bel ula, thil hlan tur keng ula, a hmaah lo kal rawh u. Thianghlim mawina inbelin Lalpa chu chibai buk rawh u, leilung zawng zawng te u a hmaah kun rawh u, a hmaah khur rawh u. Khawvel hi a nghin theih lohna turin tihnghehin a awm a, vante khi lawm takin awm se la, lei pawh hi hlim takin awm rawh se. Hnam tin zingah chuan Lalpa chuan ro a rel. Ti rawh se, tuifinriat leh a chhunga thil awm zawng zawng te hi ri hum hum se la, lo leh a chhunga awm zawng zawng te hi lawm takin awm rawh se. Chutih hunah chuan ramhnuaia thing zawng zawng te hi Lalpa hmaah chuan hlimin an zai ang. Lei rorel turin a lo kal dawn si a, Aw, Lalpa hnenah lawmthu hril rawh u, ani chu a tha si a. Aw ka chhandamna Pathian, mi chhan min chhandam la i hming thianghlim fak tur leh i i fak awmna chhuang turin hnam tin zinga zinga ta min hruai khawm la, mitin chhan hi mai che ti rawh u. Israel te Pathian Lalpa chu fakin awm rawh se, chatuan ata chatuan thleng pawhin tin mipui zawng zawng chuan Amen, an ti a, Lalpa chu an fak a, Jerusalem-ah leh Gibeon-a Pathian biak kaihhruai te. Chutichuan, chuta Lalpa thuthlunna bawm hmaa nitin a tul dan anga rawngbâwl tura Asafa leh a unaute a dah ta a, Obed-Edoma leh Hosa an unau 68 ten an pui tur a ni. Jeduthuna fapa Obed-Edoma leh Hosa te chu kawngkhar vengtu tur an ni. Lalpan Israel hote thu a pek. Lalpa dana ziak zawng zawng zinga halral thil hlan maicham chunga tuk leh tuk leh zana Gibeon hmun sanga Lalpa biak buk hmaa halral thil hlan te hlan hlan reng tur atan erawh chuan Puithiam Zadoka leh a unau puithiam hote ruat an ni a, an zinga tela a khawngaihna chu kumkhua atan a nih avangin Lalpa hnena lawmthu sawi tur Hemana leh Jeduthuna leh midang an hming lama Thlan chhuah te chu ruat an ni a, Hemana leh Jeduthuna te chu tawtawrawt te, darbenthek te leh thil tum chi dang dang te ruala tum tur kawltu an ni a, Jeduthuna leh a fate chu kawngkhar vengtu tur an ni. Tichuan, mipui zawng zawng chu an mahni in lam theuhah an haw ta a, tin Davida pawh chu a chhungte malsawm turin a haw ve ta a. Davida hnena zawlnei Nathana thuthlen Chronicles pakhatna bung sawm pasarihna Tin heti hi ni a, Davida chu a ina awm laiin zawlnei Nathana hnenah Davida chuan, Hei kei chu Sidar thing inah ka awm a, nimahsela Lalpa thuthlunna bawm chu puanzar hnuai maiah a awm a, a ti a. Tin, Nathana chuan Davida hnenah, I rilrua i vei ang tak chuan ti ta che, Pathian i hnenah a awm a awm si a, a ti a. Tin, chu mi zan vek chuan heti hi a ni a, Nathana hnenah Pathian thu a lo thleng a, Ka chhiahhlawh Davida chu va hrilh rawh, Lalpa chuan heti hian a ti. Ka awmna turin nangin in mi sak sak tur a ni lo. Israel-a thlahte Aigupta ram ata ka hruai chhuah atangin tun thlengin inah ka awm lo va, puan in leh biakbukah ka awm zel zawk thin a. Israel ho zawng zawng te hnenah kan kalna reng rengah pawh ka mite chawm tura thu ka pek Israel ho roreltute hnenah engatinge sidar thingin in mi sak loh ka ti ngai em ni? Chuvangin ka chhiahhlawh Davida hnenah heti hian sawi rawh, sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Beram tlatna hmun ata i beram veng lai chu ka mi Israel te chunga Lal turin ka la chi a, tin i kalna apiangah i hnenah ka awm zel a, i hmelma te ka tihbo sak zel che a, leia mi ropui tak te angin hming ropui tak ka siam sak dawn che a ni. Tin, ka mi Israel te tan hmun ka ruat anga insuan tawh lo va, anmahni pual hmuna an awm reng theih nan anni chu ka phun anga tun hmaa ka mi Israel te chunga roreltute Ka ruat laia suahsualna faten an tih thin ang khan an ti re thei tawh hek lo ang. I hmelma zawng zawng te pawh ka ti tlawm bawk ang. Tin, chu lo pawh chu Lalpa chuan chhungkua a dinsak ang che tih ka hrilh che a ni. Tin. I ni a kin a, i pi leh pu te hnena i kal hunah chuan heti hi a ni ang a, i hnua i thlah i fate zinga mi chu ka tung ding ang a, tin a ram chu ka ti nghet ang. Ani chuan in mi sak sak ang a, tin a lalhrithleng chu kumkhuain ka ti nghet ang. Tichuan, a pa ka ni ang a, ani chu ka fapa a ni ang a, ka zahngaihna i hmaa Mi, mi, i hma mi ka lak bo sak ang khan ani zawng ka lak bo sak lo vang a, ka inah leh ka ramah ani chu kumkhuain ka din nghet ang a, tin a lalthuthleng chu kumkhua a tih ngheh a ni ang, tiin chung thu zawng zawng te chu inlarna ang chiahin Nathana chuan Davida hnenah a sawi a. Davida lawmthu hrilh tawngtai. Chutichuan Lal Davida chu a lut a, Lalpa hmaah chuan a thu a, Aw Lalpa Pathian, tunge maw ka nih a? Ka chhungte pawh tunge maw an nih a? Heti chen chen mi hruai aw Pathian, chung pawh chu nanga mithmuhah chuan thil te tham zawng a ni a. Nimahsela aw Lalpa Pathian, i chhiahhlawh chhungkaw lo awm dan tur Thu chu kum tam tak chhung atan i lo sawi tawh a, mi lian angah mi ngai bawk a, Aw Lalpa Pathian, i chhiahhlawh chawimawi, i chhiahhlawh chawimawia a awm chungchang thuah hian Davidan i hnenah eng nge a sawi leh cheuh ang? I chhiahhlawh hi i hre reng, i hre chiang hle si a, Aw Lalpa, i chhiahhlawh avangin nangma rilru, Rilru a chhuak ang zelin heng thil ropui tak hi hriattir turin thil ropui tak tak te i ti ta a, Aw Lalpa, kan hriatah chuan nangmah nangmah ang reng reng an awm lo va, nangmah lo chu Pathian reng reng an awm hek lo. Aigupta ram ata i tlan chhuah a, i mite hmaa hnam dangte ti tlawm a, thil ropui tak leh Hlauhawm tak tia hming ropui tak siamsak tur che a, Pathianin ama mite atana a rawn tlanchhuah i mi Israel ang reng reng hi khawvelah hnam dang tunge awm? I mi Israel te chu kumkhua a i mite tan i lo siam ta si a, nang Lalpa chu An Pathian i lo ni ta a, tichuan Aw Lalpa i chhiahhlawh chungchang thu leh a chhungte chungchang thu i sawi chu kumkhua atan ti nghet la, i sawi tawh ang khan ti ang che. Tin, sipai hote Pathian chu Israel-te Pathian, Israel-te tan ngeia Pathian a ni, tiin i hming chu kumkhua a tih ngheh a, chawimawiin awm sela, i chhiahhlawh Davida chhungte chu i hma a tih nghehin awm rawh se, Aw nang ka Pathian, i chhiahhlawh hnenah chhungkua a chhungkua i dinsak ang i dinsak ang tih i lo puang tawh si a, chuvangin i chhiahhlawh hian i hnenah ka la tawngtai ngam i hnenah ka la tawngtai ngam ta a ni. Aw aw Lalpa nang chu Pathian i ni a, he thil tha hi i chhiahhlawh chu i lo tiam tawh a, i chhiahhlawh chhungte chu i hma kumkhua an awm reng theih nan mal i lo sawm ta a, Aw Lalpa nangin mal i sawm chu kum khawmal sawmna a ni, a ti a. Chronicles pakhatna bung sawm pariatna Davida ral lak te tin chumi hnuah chuan heti hi a ni a, Davidan Filistia mite chu a bei a, a hneh a, Gath khua leh a khawper te chu Filistia mite a chhuhsak a, tin Moab ho a bei leh a. Moab mite chu Davida chhiah khua an lo ni ta a, chhiah te an pe thin a. Tin, Davida chuan Euphrates lui luia a ram din nghet tura a kal pahin Zoba lal Hadadrezera Rezera pawh Hamath bulah a bei leh a. Tichuan Davida chuan tawlailir sangkhat leh sakawr chungchuang mi sangsarih leh sipai singhnih a man sak a. Tin, Davida chuan tawlailir hnuk mi sakawr zawng zawng chu an tha a chah sak a chhah sak a, tawlailir za hnuk tur erawh chu a zawh a. Tin, Damaska-a Suria mite Zoba lal Hadad Rezera chhan turin an lo kal a, tin Davida'n Suria mi singhnih leh sanghnih a that a. Chutichuan Davida chu Damaska-a Suria mite zingah chuan sipai a dah a. Tichuan Suria mite chu Davida chhiah khua an lo ni ta a, chhiah te an pe thin a. Tin Lalpa chuan Davida chu a kalna apiangah a hneh tir zel a. Tin Davida chuan Hadarezera hote rangkachak phaw te a laksak a, Jerusalem-ah a hawn a. Tin Hadarezera khua Tiphat leh Kuna mi Davida chuan dar tam tak a hawn a, chung chu Solomona'n dar tuizem a hunna leh a suahna dar no te a siam a. Tin, Hamath lal Towa chuan Zoba lal Hadarezera sipai zawng zawng Davida'n a hneh tih a lo hria a, Hadarezera chu a run a, a thah avanga chibai buk tur leh lawmpui turin a fapa Hadorama chu Davida hnenah a tir a. Hadadezera chu Hadarezera chu Towa Hadarezera leh Towa hi lo indo thin an ni a, an ni si a, rangkachak leh tangkarua leh dar bungbel tinreng a kensak bawk a, chungte pawh chu ram dang a ngam zawng zawng a, Mi tangkarua leh rangkachak a lak te nen chuan Davida'n Lalpa hnenah a hlan a. Edom ho laka mite, Moab ho laka mite, Amona thlah te laka mite, Filistia ho laka mite, Amalek ho laka mite, chu lo pawh Zeruii fapa Abisaia'n Edom ho singkhat leh sangriat Chi ruamah a that a, tin Edom ramah chuan sipaite a dah a. Tichuan Edom mi zawng zawng chu Davida chhiah khua an lo ni ta a, tin Lalpan Davida chu a kalna apiangah a hneh tir zel a. Chutichuan Davida chu Israel mi zawng zawng chungah chuan chungah ro a rel a, a mi zawng zawng chungah chuan fel takin ro a rel a, tin Zeruii fapa. Joaba chu sipai hotu ber a ni a, tin Ahiluda fapa Jehosaphata chu chanchin ziaktu a ni. Tin, Ahituba fapa Zadoka leh Abiathara fapa Abimeleka chu puithiam an ni a, tin, Savsa chu ziaktu a ni a, tin, Jehoiada fapa chu Benaia Tin, Jehoiada fapa Benaia chu Keret mi leh Pelet mi te hotu a ni a, tin Davida fapa te chu lal thu zai saktu ber an ni. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan zat tan mal min sawmsak rawh se.